Tramdil Mizoram Marlam Haizol Chak Saitol Kiang Tual Bungrama Omania Dila Loni Dan Hi Soidan Chini Aoma Man Laya Helai Vela Koilam Ho Hanom Lain Helai Rom Hi Nu Parekian Lawa Anneya Anpa Chu Athita La Umaya Anupui Chuanama Chawin Lo Chu Aneizuya Zola Chuan Antram Kung Khat Thabik De Umai Hi Oma Amumanga Apasal Chuan Zola Antram Thabik Takha Imal Somna Bul Anika Tratakin Enkolla Duat Leang Che Ti Inashila Zufang Chuan Duat Takina Enkola Nisat De Uni Te Hian Tuyeleya Aduat Le Meya An La Chu Athazual Sau Boka Chu Mei Thai Chu Patloi Pakhat Hian Hela Anin Neita A Thil Sual Poni Ring Lawin Apasal Thar Chu Antram Chanchin Chu Ashilta A Mase Pasal Thar Chu Alom Tahau Lo Mai Apot Tadai Maya Maktak Main Antram Pona Kwa Chang Chuan Tui Alau Pu Tachiama Dilian De Wachang Tani Apasal Thar Po Chu Reilotea Aboral Vele Tamaya Antram Po Changa Dilin Siama Ni Wang Chuan Aminga Tramdil Anlautita Anti Soidan Dang Le Chu Man Laya Helai Vela Lawa Neitu Ta Chu Haflong Biela Omta Biete Hawania Antram Dong Thade Oma Lau Neitu Pan Nena Chuan Amumang Lama Hian Sik Suang Che Tin Tuin Emo Ashila Mase Sik Ta Thawa Asi Zan Chuan Ruwa Pui Vanon Asu Ta Chiama Zol Kilchina Vaukam Lelam Hamina Lui Tui Chu Akhuap Ta Thlat Maya Atuka Zukal Le Chuan Alau Dil Tapau Maini Anti Kumsang Hasakwa Somni Pakua Khan Mizorama Min Pui Haoma Tlang Amin Nasalea Khatiang Te Ukha Tunma Le Zual Kumsang Hasasari Somni Pakua Vel Oma Amin Tua Soi Ani Boka Soidan Panina Hi Pom Manuam De Uzoka He Min Pui Kum Masalai Vela Tramdil Hi Lo Piang Ani Mai Thaini Tuna Chuan Tramdil Hi Mizorama Dil Ming Thang Pol Tak Anita A Sorkari Na Cheya Sangha Te Khoya Akama Cholbu Ka Sa A Lenvel Nan Long Te Mitlem De Chuan Thaina Ada Boka Shia Ta Lo Ve Ta Leni Tui Chang Notice Wall Pui Rama Naranaya Chim Hoi Zong In A Luanga Aki Koina Sa Angreng Lea Rabung Kongte Champai Kongte Le Not Van Lai Pai Kongten Ankana Na Thial Khochaka Chim Tui Pui Hafintani Lui Cheng Setak Mayania Mitam Takan Tlatoa Fulai Chang Nilawin Thala Po Antla Fau Maini Chu Wangin Mishing Chang Reng Ang Dewangain Tui Chang Anvua Ani Ome Tui Rial Mui Fang Tlanga Nar Nein Namar Luana Mizoram Chunga Mel Za Somkua Lai Aluan Nuin Kacharama Luang Luta Tui Ruang Barak Afintani Luidam Chatak Ania Aluang Yi Lea Mi Po Antla Lum Khat Le Suar Vete Po Kau La Tak Tak Le Suar Chetak Tak Ani Velau Akam Vela Po Thaile Thlai Huan An Siam Na Saleni He Lui Ming Hi Upa Te Soidan Chuan Mirong Ho Phuania Ani Ho Chuan Tui Rian Antia Rian Chu Ngil Ti Na Nia Chu Wangin Lui Ngil Ti Na Ani Chu Ti Chuan Tui Rian Tia Chang Chuan Tui Rial Ti In Anlo Lam Dang Lam Ta Apulen Ta Ni Antibok Tui Vai Barmaram Chunga Naranaya Lui Seitak Cheng Setak Ania Alian Viau Bok He Lui Li Te Hi Athuk Viau Maya Mi Po Antla Fawani Tin Sangha Omte Po Asol Viau Hlom Nge Mizoram Le Manipur Inrina Muntam Taka Luanga Mizoram Shula Luanangot Po Kilometer Somriat Layatling Aming Hi Arangka Vai Tia Vai Omzia Muma Lauti Hi Koka Aming Ang Takina Changin Chimlam Hoina Luanga Achang Le Malam Hoina Luang Le Ria Khotlang Lam Hoi Zonga Luan Lai Te Po A Omrenga Lui Vak Vai Ti Mai Omrenga Ni Tut Thaurang Tlang At Nar Nein Chim Thlang Lama Dam Puiram Hakwal Khunga Chutatang Chuan Ngil Takin Malam Panin A Luang Zela Hortaki Thlang Dewa Tlong Afintani Lui Mal Chatak Mai Nia Kilometer Za Somriat Vela Sei Ani Palak Dil Mizoram Chim Top Lam Saiha District Chung Vahaile Tongkolong Ko Inkara Omania Malai Chona Vel Hi Ngodur Puyania Avela Hian Bung Ading Thluak Boka Ruizam Par Atam Leni Dila Tanga Luang Chuak Palak Lui Kam Vel Chu Leile Tur Mun Zau Tok Taka Om Tuna Chuan Anwa Chereu To Leni
adung la metar za sari somriat pathum awang la metar zali somsari panga lai atlinga Mizorama dil lian le zau berani pipu te soidana he palak dil halo omtan dan chu man lain he phaizol a hian khuwa a oma no pangtual cha hi an om fo maya voi khat phei chu sumdong la sen zuar po abo de ya nakin dewa chuan rulian pui hian adol thrina ni ti an thata a kwa bel takhi alo nei nge nge a nga kuai lian pui an siama san doktara akwa chuan an thlak thlata a rul chuan alo dol tange ya rul chu an phi chuak ta a alo sei em maya an hnuk chuak an hnuk chuaka chumi phaizol chu akhat rui to a an hnuk chuak seng talawa an sa chum taringot ani chu rul ko atang chuan tui halo chik chuak ta tur maya hetiang hian dil halo om ta ni anti palak dil hian huai nei an thria ram huai mun pui ni in an theboka avelami te chuan an hlau em thin ani rule fep nei omin an theboka an tri na sani British hun lai khan sa pakhat mizovin lalkaya anti mai chuan mau pu min afanga vawkam nai deuh to chuan chemte ati tlata a ara si hruai chu chhar turin atira ani chu alilu tawang wanga darkar ni vel nuwa alo chuaka arui hle meya enga tinge vari ve an lo ti chuan ka soi chuan ka thiang khoya ma soi su min ti atia an soi lui tir tral chuan ka zuklu khan innuam tak mai hi lo oma mi han lo om huai maya nula mel thatak tak te pon oma ta chuan min hruai luta zoom in tir teu maya tina soya a soi tu ka chuan athi tak tak ta ni tin an soi thin bok palak dil hi January tanga February vel hian asen kuk thina akam san lena leite po asen thei an ti dila hian ngawokte ngakhing te tam hleya sawachi sang sang po an thanem hle dil moi le tlo tham takani